A lo haw. Aw le, tun tuma kan tarlan tur hi keimah tawn ni chiah lo mah se, a tawngtu tak hi ka hriat mai tawh lo vangin ka tawn ang hian kan sawi mai ang a, ngaihthlak dan te min lo thiam sak mai ni ang chu. Keini hi thingtlang khua awm kan ni a, kan chhangchhiain kan ri teng tung mai thin a. Chutianga kan chhangchhiat tawh karah chuan kan nu nau sawma kan awmpui bawk a, ani hi a chanchin kan sawi tur bera pawh a ni a. Sawma chanchin hi kan sawi zau lawk ang a, tlangval fel leh tlawm ngai tak a ni a, a taimain thaw hreh a nei ngai lo. Mahse, a tih tawh loh lamah chuan mi lunglian leh luhlul zet mai a ni a, nawr luih ngaihna awm miah lo ang kha a ni a. Sawma nen hian ram lamah kan inzui nasa a, a thei ang tawk tawkin min pui ve thin a, a mizia ka hre chiang a, a mar han deh dan kei chuan ka thiam leh tlat zel. Min nelin a chang leh a thian ang maiin min kawm thin a. A thil tawn leh a rilru luahtu engkim mai chu min hrilh thin a ni ber mai. Thawkhat lai khan a thluak a khawsik lutin a dam lo chiam mai a, ka u tih hian min ko mai thin a. A kur a tai en zui ta chu min ngai khawp mai a, ka awm loh hlek chuan khawiah nge awm tiin min lo lam hman ziah zel a, kan inawmpui chawh thei ni ber e. Mahse, zia lam ai chuan zua lam chu pan zel mai bawk si a, a lungngaihthlak kher mai le. Kan nu chhungte lam pawh an inpunkhawm nasa tawh mai a, kar thum vel zet a ral leh chuan chhia leh tha pawh a hre meuh tawh lo va. Aizawl lamah chuan min refer ta si a, kal ve ka tum a, chutah kan nu chhungte chuan nang chu i hah tawh em mai, lo awm hahdam tawh rawh, kan awm alawm keini pawh tiin ka bulah chuan an han sawi a. Ka thiam ang tawkin ka hnial a, mahse lo awm hahdam rawh nang chu i chau tawh ang, keini pawh a chhungte kan awm ve hi an ti tlat mai a, chutiang chuan kan inthlah ta a ni. Mamawhna min neih chuan min be nghal ru aw, sawm atan chuan engpawh ka huam a nia tiin ka hrilh leh hram a, anni pawh chuan teh reng mai tiin kan inthlah ta. Tichuan. Aizawl lampang pan chuan an liam ta. Ka rilru te te chuan Sawma chu eng nge a an zel ang aw tiin ka ngaihtuahna chu ka seng nasa khawp mai a. Aizawl an thlen thlak thu te, a zia deuh ti ten thu chu kan dawng zung zung mai a. Ka rilru te te chuan Sawma chu damin lo chhuak leh se lo tiin ka inkhap rauh rauh thin a. Karli vel dawn chu Aizawlah an awm ta maw tihah chuan zan khat chu ka mu thei lo va, dar hniah pawh chuan ka mut chhuak lo lutuk chu tholen pawnah ka lu ka dah chhuak a, ka ngaihtuahna chu a kal thui ngei mai. Chutah chuan kan inpannaah chuan ke pen thawm chu a rawn ri thlap thlap mai a, tunang zan rei tawhah tunge ni ang aw tiin ka ngaihtuah mai mai a, chutianga ka ngaihtuahna ka sen rauh rauh lai chuan kawngkhar chu a rawn inhawng ta rak rak mai le. Ka mut dawnah khan kawngkhar chu ka kal tih ka chiang si a, eng emaw thil awmzia ni dawn le tiin mak ka ti kher mai a, ngawi reng chuan ka mu meng kar mai. Kan inchhung chu ke pen thawm chuan a rawn ri thlap thlap mai a, chutah kei chu karpui mitmen a, a rei a ni lo, kan parda chu muang changin a rawn inkeu va, a mak ka va han ti tak em. Sawma ngei mai kha kan room ah chuan a rawn lut a, Kan mutna sir lamah hian a thuamhnaw ho kan dah mai thin a, chumi lam chu pana ngawi reng chuan kei pawhin ka lo en reng a, a thuamhnaw chu a thlang mawlh mawlh a, ngawi reng chuan ka lo la en reng a. Min hmuh ang pawn a awm lo, minute thum vel a thuamhnaw a thlang ang tihah chuan muang changin room velah chuan a hawi kual a, karpui mitmel leh muang changin ka mutna lam chu a rawn en a, Rei tawk fang a en hnuah chu muang changin kan room chu a chhuahsan a, kawngkhar chu ri rek a, a reh ta vang vang mai. Ka ngaihtuahna chu kal thui kher mai a, Sawma chuan, Zanin chu daih dawn lo a ni mai ang a, tiin kei pawh chu ka tho chhuak a, a awmpuitute kan nu chhungte chu ka call a, a lo chat thla fel chiah tiin ṭap thawm nen min chhawn ta si a. Kan nu ka kai tho va, Sawma boral thu te ka hrilh a, a zan a zanin kan tlan thla ve ta nghal a. Sawma khan a thla in mi rawn tlawh ve a ni ngei ang. Khawmliana leh Thanhnuna te thian dun thil tawn mak tak mai chu Bai Chhangte pa. Tun tuma kan ngaihthlak tur hi a thlenna pawh hi a rei viau tawh mai a, a thlen kum tak hi chiang fak a sawi thei awm tawh lo mah se, kum sangkhat zakua 60 leh 62 inkar chho vel kha a ni ta awm e. He thil hi thian dun Pu Khawmliana leh Pu Thanhuna te thian dun ina an thing zaina an thil tawn a ni a. Anni pahnih hi thian inkawm ngaih tak mai an ni a, thing pawh hi an zai dun nasa viau mai a. Tun tuma an thil tawnna hmun hi kan khaw ramah a ni lo va, kan khaw thenawm ram lampangah a ni a. Khaw thenawma pawm thei deuh mai pakhat chuan thing a zai tir a, chuta an thil tawn chu a ni a. Anni thian dun hian an hlau khawp mai a, zan laiah an thing zai pawh chu zai zo lovin chawlhkar hnih vel han riak ang tihah chuan an tlan chhe haw ta ringawt mai a ni. Tin, Pu Khawmliana leh Pu Thanhnuna te hi pa chanchin ngah deuh mai an ni a, sawi tak ang khan thing zai hian ram tin kil tin hi Zoram dung leh vang hi an fang chhuak a ni hawt mai a, Chung vel vang te chuan thil tawn pawh hi an ngah viau mai. Chung an thil tawn zingah chuan tun tuma kan tarlan tur hi a lar ber a lar ber pawl a ni awm e. Chu chu anmahniina an tawngkam an sawi ang hian kan dah leh mai ang e. Pu Khawmliana tawngkam ang hian dah leh ta mai ila. Kum sangkhat zakua sawmruk chho vel kha a ni a. Kum tawp a hnai tawh viau mai. Buh te kan seng zo ta bawk a, khaw thenawm velah chuan inhlawhna tur te kan han dap kual a. Miina aw len laia sapel te, thangkam te an tih ang vel hi keini chuan kan hman ve meuh lo va, kan chhungkaw tan chuan kan thei tawp kan chhuah chu a ngai miau si a. Khaw thenawma pawm thei deuh mai chuan thing zai tur a nei thu chu khawl thu thang atangin kan lo hria, chu chu kan va be rawi mai. Keini thian dun hi thingzai nasa kan ni bawk a, hlo kan tul viau tum te a ni loh hi chuan thingzai tur a awm chuan kan peng sawn mai thin a, kan chhungte hian mi hi an lo awi mai thin a ni. Chung vel vang te pawh chu ni ang, ek chhe lar hian thingzai thiam larin kan lar ve a, Chutia kan hmel kan va rawn takah phei chuan khaw thenawm pa chu a lo lawm khawp mai. Ani chuan a thing tum awmna lai vel te, a tum chhuak tur zat vel te chu a rin danin an sawi vel zut zut a. A sawi hmangah chuan kum tawp hmain kan zai hman kan zai zawh hman ngei pawh kan ring a. Tichuan kan thian dun chuan kan khuah kan kir leh a, kan hmanrua te chu kan han tuai hnum a. Khaw thenawm lampangah chuan kan ak bawr phei khawp mai. Chu kan inhlawhna tur pa te inah chuan kan va innghat rup mai a, anni pawh chuan min lo thleng tha viau mai a. A tuk lamah chuan an thing zai tur awmna lampangah chuan pa ber ho chuan kan chhuak ta a ni. Tukṭhuan ei kham ve leh a kan chhuak a, kawng mumal lo, ke kawng tak tak ang kha a nih avangin kan kal rei phian mai a, bungrua nen kan nih bawk avangin kan bawr lut khawp mai. Kan kal thla zel a, kan mutbu te chu a hnawk tawh khawp mai a, awi tlan tha deuh laiah chuan lum thlak tawp mai te chu ka duh rum rum tawh mai. Chuta karah chuan thingzai ara lianpui mai chu kan input chhawk bawk nen. A su hluau hluau mai leh nghal a, hreawm tak a ni. Chawhnu a her tawh ang tih velah chuan thing kan zaina tur hmun chu kan thleng ta hlawl mai a, kawr ruam tlang leh tlang insikna bul chatah hian a lo ni a. A kawr kuam vel chu a zau lovin khawhawi vel pawh chu a zim khawp mai. Mahse thing a tam hrim a, a dai deuh raih mai a, kan han thu chawl a, hah chu dam veng veng mai. Kan buk tur chu kan han sual nawk nawk a, chumi zanah chuan kan thing zaina tur pa chuan mi chu a ruih a pui ang a, a tuk lampangah chuan thing an kihna lampang chu kan chhuk thla ang a, tin hlang vel te hi amah hian a lo zuk dawh sa a lo zuk dawh sa vek tawh vangin engmah tih chhunzawm em em ngai a awm lo va, a rinawm lo deuh a kan rin leh kan do tha ve leh chauh dawn a, hlangah chuan thing tum khat chu kan hlang ang a. Chawhnu lampangah chuan kan zai hman mai pawh kan inring. Buk chu kan han sual nawk nawk a, rei deuh tak riah nanah kan hman tur a nih avangin kan uluk khawp mai a, kan zawh meuh chuan tlai eirel chu a hun titih der tawh mai. Chawhmeh em em ken luh sa kan nei lem lo va, buhfai chu ni deuh tlung mai a. Chunglai buk kuam velah chuan tumbu emaw chakai vel te han khawrh tur a awm mai lo maw kan ti a, kan thian dun chuan kan han vak chhuak a, kan chhuah chhung chuan kan thing zaina tur pa chuan chaw te a lo chhum a. Rei vak lo hnuah chuan bukah chuan kan let a, buk chhak leh thlang lampang hawi a inthen phawk kan nih avangin chakai tlem a zawng leh tumbu khai leng chu kan hum haw ve ve a, tumbu te chu kan han thuk phum a. Sihchakai kan man ang ang te pawh chu rawt thak turin thawkah chuan kan vawm lut mawlh mawlh mai a, rei lovah chuan chaw te a lo chhum hmin tawh bawk nen zanriah chu kan kil ta thuai a ni. Tichuan zanah chuan engmah tawng lovin hun chu kan hmang liam a, a tuk zing khua lo var chuan hma takah kan tho va, kan thingzaihna tur hmun vel tak erawh chu thing hmun tak tak a nih avangin chiangin a la hmuh theih lo va, khua en khua en chian hun chu kan nghak a, buk chhungah chuan kan thu thap mai. Thingpui te kan lum a, kan in ho va, kan titi kan titi a. Chutianga kan titi lai chuan thingtum hlan mai theih tura an thlun beh ho chu a chat ta emaw tih mai tur hian thlang lampangah chuan a ri thla deuh rum rum mai a. Kan pathum chuan buk atang chuan kan chhuak a, pawn chu a lo eng deuh uau tawh mai. Thingzai hlang lampangah chuan kan chhuk thla a, kan zu ken fel vel a, engmah hlang chim leh thingtum an dona chhia emaw an tawn behna hrui chat emaw chu a awm der si lo. A mak chu kan ti khawp mai a, ramcha velin lungte an rap lum ang a, chutiang thawm vel chu nih kan ring ta ngawt mai a. Ngaihthat lohna em em nei lo chuan keini ho pawh chu bukah chuan kan let chho ve leh ta mai a ni. Khua chu a enchian har em avangin chhum lei vak te a awm ve deuh zut mai bawk nen eirawng te chu kan bawl ta vel mai mai a. Rei vak lo hnuah chuan rawng pawh chu kan bawl zo thuai a, khua te a rawn eng ta deuh bawk a, hlang lampangah chuan chiang zawk a en tumin kan chhuk thla leh a. Hlang chu a rinawm that let hlawt viau nangin fimkhur thu hla tiin kan tei vana tibuai lo tur zawng chuan kan han do belh ve leh bawk a. Tin, tukṭhuan bar hma chuan pakhat chu kan hlang kang nghal bawk a, a chhak lampang hnirah chuan thingtum chu lum mai thei lo tura thing leh hrui te an ṭawn ve vek avangin han chet vel pawh chu awlsam dawn viauin kan hria a ni. Tichuan hlangah tum khat kan hlan hnuah chuan buk lamah chuan tukṭhuan kil turin kan chho va, tukṭhuan kan bar zawh hnuah chuan reilo te kan han thu khawmuang a, tichuan kan thingzaina tur pa chu khaw lampang pan chuan a haw chho ta. Keini ṭhian dun pawh chu kan chhuk thla a, thing chu kan zuk zai chhunzawm nghal mai bawk a. Thingzai hi chu Kan rawl thar chhuah hlim atanga kan nu leh pa ten min lo kaihhruai tawhna thin pakhat a nih ve vang hian hlo thlawt luk zet hian ka thiam chiang vein ka hria. Kar lovah chuan kan zai thla zung zung mai a, a thing chu zai lo nuam hrep mai bawk nen ruahtui a hul tak tak hma zai kan ni bawk a, thing pawh chu a la hnip viau mai. Thing kan zai hi char tin ni lovin thing zai phek ang kha a ni a. A vairualna atana a phaw ho te kan han phawk kim phawt a, a thlang lampangah chuan tha deuh hian kan rem nghal zel bawk a. Chawhma kan zai meuh chuan phek 20 dawn chu kan zai thla der tawh mai. A thing chu a hnip bawk a, kan hmanrua te a la hriamin tha te a la tha deuh bawk a, kan sawt khawp mai le. Rei lovah chuan kan zai zo thuai dawn e kan ti a, kan chhun chawlhpah te chuan kan ti ti kan ti ti a, a nuam pawh kan ti viau mai. Chumi ni chumi ni chuan thing chu kan zai thla nual hman a, bukah chuan kan chho va, eirawng inbawl chawp te kan ngaih dawn bakah kan riahna hi kawr ruam a nih avang leh thlasik ni te a nih tawh avangin ni te tla hma si a kan ti a, chawhnu lam dar thum leh chanve velah chuan kan bang fel der a, chawhmeh hi inzawn chawp kan ngaih thin avangin kawrte chu kan pan deuh chawt mai thin a. Tumbu khai lai tumbu khai leng leh chakai chu kan hmeh deuh ber mai thin a ni. Chumi tlaiah chuan ka thianpa chuan tumbu chu kan bai ange a ti a, a phur khawp mai. Keiin chakai kan man ang ang te chu a lian vak lo bawk a, thukah chuan ka vawm lut zung zung mai a. Ka thianpa chuan hetiang ramhnuai chakai ro hi pi leh pu te khan an duh lo viau thin asin a ti a. Kei pawh chuan ka hre ve reng, amaherawhchu hetiang ramhuai leh rau lampang vel hi ka rin zawng a ni ve lutuk lo va, bakah a dang hmeh tur kan neih thlawt lo vangin mipa ve ve ka ni bawk nen a awlsam dan dana kan chet mai chu a ngai ni tih ka hria. Chakai ho chu rawt turin thukah chuan ka vawm lut leh mawlh mawlh mai. Ei khawp te te bak hi kan man ngai lem lo va, chuvang chuan chakai pawh hi kan riah chhung zawng chuan rin tur chu awm ngei ka ring bawk. Mautheiah chuan ka sawh nawk nawk a, hmarcha leh chi ka thlak a, tin ka thianpa chuan tumbu chu a baih zawh tak hnuah chuan zanriah chu khawian lai chuan kan bar nghal sawk sawk mai a, kar loah chuan kan bar zo thuai a. Ramhnuai ni bawk a, taksa ina a mamawh tawk velin chaw chu kan ei a ni ber mai a, a ei pawh kan ei hnem khawp mai. Kan puar lutuk chu chawikham thingpui pawh kan dawm peih meuh lo va, thlam kawta thutna tur kan siamah chuan kan thu a, a bul lawkah chuan meilum ai tur kan chhe meng bawk a, kan thian dun chuan kan titi kan titi a. Thing hnuai chu bakah ram pil ril tak a nih avangin thawm riva han hriat tur pawh chu a tam lo khawp mai a. Zan lama chaw zawng chi sava leh ramsa te eng emaw ke pen thawm ni awm tak te chu han hriat tur awm ve leh zauh zauh thin a. Awm han ti nuam awm han ti nuam lo thei tur awm erawh chu engmah hriat tur awm lem lo thung. Mut a hun chho dawn ta tihah chuan kan thian dun chuan kan la titi tui viau mai a, ka thianpa chuan ti rawh, zunram te thir ila i mu thuai zawk teh ang, naktuk zingah tukṭhuan bar hmain tlem a zawng zai hman ka duh tlat mai a ti a, ka thianpa chu kan piahah chuan zung turin a phei nghal a, keipawh chuan ka meizial zuk lai chu kan mei chhem lingah chuan ka vawm lut a, zung tur chuan kan buk thlang lampang hawi chuan ka ding kawh ve tauh mai bawk. Chutia kan thian tuna kan zun kawh tauh tauh lai chuan kan thlang lawka kan thing zai phek kan zai thlak nge a phaw kan thawkna kha khami kan rem that zawk kha ni dawn ni. Kang sang deuh tak atanga chawi kana thlak deuh bur ang mai hian vawi thum hi a ri thlawp thlawp mai a. Chutianga thlak zawng chuan mihring han rum hulh hulh thawm hi a rawn ri chhuak bawk. Mak chu kan ti khawp mai a, ka thianpa chuan eng nge mawni dawn le, zawng vel te hi an ni lo maw a ti a, zanah zawng an chhuah zanah zawng an chhuah ngai awm ka hre der si lo va, eng ramsai mawni tak chu ni dawn chu ka ti mai a, ngaihthat lohna em em pawh nei chuang lo chuan kan buk chhungah chuan kan lut ve leh ta mai a. Ramhnuai buk te hi chu kawngkhar han nei thlip thlep te hi ni lem lo va, a mawiah chhawl eng eng emaw te hi chu kan han phun hnawk ve mai mai thin a, chung vel bak chu kawngkhar hi a neih ngai awm pawh ka hre lo a ni. Kan mu chu chhun lampangah chuan taksa chu a lo chau ve deuh bawk nen kan muhil tui khawp mai a, kei phei chuan thawm chu ka lo hre ve lawk lo va, ka thianpa chuan ka mu tui lai chu Ka darah chuan mi chu a rawn sik leh nauh nauh thin a, Thosin min se maw tiin kei pawh chuan ka harh rual chuan ka dar chu kan beng deuh thuai a, ka thianpa chuan thawm chu ngaithla rawh a lo ti su su a, kei pawh chuan ka beng chu kan chhi deuh kar a, chutah thawm kan ngaihthlak chian chuan kan thlang lampangah chuan thawm danglam tak mai chu a lo awm reng mai lo ni. Chu thawm chu thawm dang em em ni lovin thing zai thawm ara lianpui maia thing thing zai tur an han zai ri rut rut ang thawm chu a rawn chhuak ta tlat mai a ni chu. Kan naupan lai deuh leh kan rawl thar chhuah hlim velah khan ramhnuai lampanga kan chet tlat tlat tir velah khan ka pu hian eng eng emaw hi mi hi hrilh peih viau mai a, chungah chuan ramhnuai lo va tih te thawm neuh neuh Eng huai huai mawina a siam thei ni awm tak te hi mi hi hrilh nauh nauh thin a, chung velah chuan tun tuma ka thawm hriat ang hi chu a tel hauh lo mai le. Ramhuai te hian thing hi an lo zai ve thin nge ni ang a, chhun lama kan thawm chhuah vel te hi kan bengah chuan a rawn thang khawk nawn leh ni zawk ang le. Mahni chauh chu ni ila beng chhe ri mai mai a tih theih a, mahse kan thian dun chuan kan hre miau mai si a, kan mutna hmunah chuan mu bet tawh lovin kan thu tung deuh hlun mai a, ka thianpa chuan i zuk en teh ang, eng ramsa nge ni reng reng ni, kan ara te khan lo khawih riau riau ange a ti a, chem leh si det chu la a, si det hi pakhat chauh riah pui tur kan nei avangin kei chuan ka zui chhuak ve nghal a. Kei pawh chuan chemtum chu ka hum ve tawp mai a, ka thianpa chu a hnungah chuan ka zui thla ve hlawk hlawk mai. Kan zuk chhuk thla a, kan ara vel chu thing zai phek karah khan ruah sur thut pawh a huh huh lutuk lo turin kan khuh hul thlap kha a ni a, chu chu a chung berah chuan a lo inphawrh chhuak a, tin thing Thingtum kan hlan sa a tuka zai tan nghal tura kan tih chu tawngchen dawn mai hian a lai takah chuan a lo inzai khuar phei duk mai nih chu. Mak kan ti khawp mai a, kan thian dun chuan eng thil tih nge ni ang aw kan ti a. A hnuai vela thing kan zaina phuai tla vel karah lah chuan hnuhma han hmuh chian chu a har em em mai lehnghal. Kan thian dun chuan kan hawi kual kan hawi kual ringawt mai a. Kan ara te chu thing zai phek chuan kan khuh tha leh a, buk lampangah chuan kan chho leh ta ngawt mai a ni. Sawi tak ang khan hetianga Thing han inzai sak ngawt mai chu a thinrim thlak ve khawp mai a. Min zaitirtu ten an beisei ang kan zai chhuak lo nih ngat phei zawngin thil hreawm tak tur a ni. Chung vel te vang chuan engmah chu ka sawi lo nangin ka thin chu a rim ru khawp mai a. Chumi zanah chuan mut pawh ka muhil thei meuh lo va, zing khua a var chho dawn tan tihah chuan ka chhing ve sek a. Ka thianpa chuan tukṭhuan a bawl zawh mi a rawn kai tho va, tukṭhuan kan bar khamah chuan zai turin kan chhuk thla leh ta ngawt mai a ni. Zanah te kha chuan tukṭhuan bar hmain zuk zai hman kan tum kha a ni a, mahse kan hun tawnin a zir miau lo vangin tukṭhuan barah chuan Tukṭhuan bar khamah chuan kan zuk zai ta ringawt mai a ni. Zan an lo khawih bak kha chu engmah chu danglam a awm tawh lem lo va. Hetiang thil thil mak tak tak hi keini thian tun hi chuan tawn hi kan nei tlem viau mai a. Amaherawh chu hetiang thil kan tawn hnuah hian hmun hrang hrangah pawh hian han sawi neuh neuh tur ang hi chu kan tawng chho ve mawlh mawlh tawh mai a ni. Tichuan. Khatianga thil mak dangdai tak mai kan han tawn hnu tang kha chuan thawm hi a reh deuh vang vang a, a chawlh kar hnihna kar tawp lampang ni tain ka hria. Zan khat chu kan hnathawk chu kan taksa a lo rim ve tlauh tlauh bawk a, kan chau hle ni ang. Zanriah kan bar khamah chuan pur a tla fel ta maw tihah chuan thut pawh thu khawmuang peih lovin buk chhungah chuan kan mu nghal chu a ni hawt mai a. Zan dang ang lo tak mai chuan thlasi khuai ti lo chuan tho si leh tho kang vel, vai hmite tih vel te chu an tam em em mai a. Kan beng bul velah chuan an rawn vi chuah chuah mai i, mutthil a chhuak bawk nen a changin kan pangti nem lai an rawn seh leh thin chu a thak thei em em mai a. Inkhuh hlun lah chu ka thei der mai si lo, a hreawm chu ka ti khawp mai a. Ka thianpa erawh chu a inkhuh hlun mai a, Engmah chuan a ti buai ve thei lo a ni ang chu, a muttui hmel khawp mai. Chutianga keimah chauha ka mut a, tho si leh vai hmite vel avanga ka buai em em lai chuan kan buk kawt mei kan chhemna thin bul velah chuan patling ke hlai tak maiin a lei chara a kal kual thauh thauh ang chu thawm chu a rawn ri chhuak ta thut mai ni chu. Ramsa thawm chu ni lo tih chu ka chiang khawp mai a. A thawm chhuah atang chuan mihring ke pen thawm ngei a ni tih pawh chu ka chiang khawp mai i, ka inbeng kang a, sawi tak ang khan buk kawngkharah chuan chhawl buk lutuk lo hi kan vit phun ve mai mai a, chumi kara eng ri ruaiah chuan tuemaw chu a vei kual thauh thauh a ni tih ka va hmu a, mahse chu vei kuala chu. A chenawm vel ka va hmuh dan atang mai chuan mihring puitling chu a ni hauh lo mai a, tin a kal kual vel pah chuan ka lo en chian deuh chuan engmah ha lo tlat hian ka va hmu nih chu. Ka thianpa inkhuh hlun mai chu ka sawi nawk nawk a, ani pawh chu vawi thum vawi li vel ka sawi hnuah chuan a rawn harh ve mai bawk a, ani chuan enge ni a rawn ti su su a, buk pawn chu ka kawk zauh zauh ringawt. Ani pawh chuan a man thiam thuai a, kan thian dun chuan kan khum lu chung lawk a, chem tum kan dah ve ve leh ka thianpa ina a sih det pai chu a phawrh chhuak zal zal a, thawk leh khatah chuan buk pawnah chuan kan zuang chhuak thuai a, sawi tak ang khan tualah chuan zanriah kan bar kham hnuah khan mei chu kan tuah tawh loh hrim hrim avangin kan mei chhemna hnuhma pawh chu a dai chiang tawh khawp mai a. Engmah eng hanai tur a awm tawh lo vang chuan kan torchlight eng bak chu engmah eng dang a awm lo va, kan han chhun kual viau pawh chuan tumah reng reng kan hmu chuang lo a nih chu. Ka thianpa chuan eng nge mawni tei vek le, helai ruam hi an khaw ramah chuan a hrang ve pawl tak a nih dawn hi a ti ringawt a, kei chuan mei chu chhe men tha ka hriat avangin mei chu ka chhe meng a, tichuan Me alkai tha ta maw tih a chu mu turin kan buk chhungah chuan kan lut leh ta a ni. Hemi hnuah hi chuan kei chu ka mutthilh chhuakin mi chu hneh ve tawh bawk nen ka muhil ta thuai a, ka thianpa zawk chu a lo mu meng ve kar mai lo ni. Chutih lai chuan ka thianpa chuan mi chu a rawn chung ve leh dawt dawt mai a, ka inbeng kanga thawm kan ngaihthlak chian chuan, Kan thlang lampang kawrah chuan ṭap ri rawi rawi thawm hi ka hre kalh ta mauh mai nih chu. Thawmah rau rau pawh ka beisei loh lutuk mai i, zan laiah leh nghal, chuta karah ram palai lengah leh nghal a la ni a, kan ṭhian dun chuan kan meng bial kawk kawk mai a, heti hun lai hian kan la upa lutuk bik lo va, kei hi kum khatin ka upa a, ka kum 25 na a ni tain ka hria. Ka thianpa hi kei aina la nau ve leh chhawng a, amaherawh chu naupa lutuk lo mai ila. Hetiang lampang hi hlauh tur hi kan tawng khat viau mai ka tih tawh kha. Mahse hemi zan kan thil tawn kher kher hi chu kan vawi khat tawnna a nih bakah kan tawnna hmunin a zir loh vang te pawh a ni ang. Ka thauah chuan mi chu man ve deuh tlat mai a, ka thianpa pawh chu a hma thawm kan hriat a, a pawr thei teh reng nen a pawr hlei thei ta bik tlat lo mai. Kan mut hmunah chuan mu tawh chuang lo chuan kan thu tung dun ran mai a, side chu ka thianpa chuan a hum ran a. Chem tum mai chu kan hmanraw neih chhun a ni si a, zuk pan kher chu tun tumah chuan tha kan ti lo ni hmiang, kan thu meng kar mai. Thawm chu chang leh kan buk hnaih lampangah chuan a rawn chho riai riai a, a hnu deuhah chuan a ṭah ṭan tirna lampang thing kan zaina hlang bul vel aṭang bawk chuan a rawn ṭap chho leh ṭhin a, ka awm chu nuam thei ta der lo mai. Heti hun hi sana kan keng lo va. A hun bi tak a darkarin ka sawi thei lo nangin zing lampang dar khat leh chanve atanga dar hnih leh chanve bawr vel chu a nih tawh ngei ka ring. Ka thianpa bulah chuan engtin nge kan tih dawn ka ti a, ka thianpa chuan hetiang te chuan a zai pawh kan zai mumal thei dawn em ni, kei chu riah reng pawh ka peih nek tawh lo ve a a ti a. Kei pawh chuan ka ngaihdan chu a lo ni ve deuh chiah mai bawk nen chumi zanah chuan kan hmanraw ken luh ang ang te chu Bawr deuh theuhin kan in ak hawng a, khuaah chuan kan in pu lut ta hlawl mai. Kan thing zaihna pa chuan mak chu a lo ti ang reng khawp mai a, mahse kan thian dawn chuan kan thil tawn vel chu kan han sawi nak nak a. Helai ruam hi hmun chhengchhe ve deuh mai a ni a, tin tui hna te hi awm vei deuh rup a, ramsa te hian an duh hmel hrim hrim bakah thawm neuh neuh hi chu awm tam thin a, amaherawh chu in thil tawn ang tak hi chu Amaherawh chu in thil tawn ang tak hi chu tawng awm an awm pawh ka la hre lo ve a, a ti ve i hmuk a, kan thil tawn chu awi chiah lo te pawh a ni mahna. Mahse, kan thian dun chuan kan tawn ngei thu chuan kan chang ve tlat mai a, riah chhunzawm zel chu kan duh tawh chiah lo vangin tlang deuh tak chuan a bulah chuan kan sawi nghal tawp mai a. Ani pawh chuan, Ani chuan, engzat nge inzai tawhnaah khuan ka pek ang che u? a ti a. Keini thian dun chuan, Awm tawk i tiang min pe mai rawh kan tih deuh tlat avangin tangka chu awm tawk a tiang chu min pe a. Keini pawh chu zai zo lo a bansan kan nih avangin han lawm loh ngawt chu thil tih chi a ni bik si lo va. Tichuan, a tu zing khua var ve leh ah chuan khaw lampang pan chuan kan haw ta tawp mai a ni. Hemi tuma kan thil tawn hi a dangdai ka ti a, tun hnuah pawh hetiang tak hi chu ka thil tawnah hian han sawi tel tur hi a tlem khawp mai. Ka thil tawn dang pakhat hi han tarlan chhunzawm leh ta lawk ila. Rambuai a reh tawh lampangah khan thingzai ni lovin hemi tum hi chuan kan lovah chuan nghalrual han chhuah fo thin avangin nghalrual chang chuan ramhnuaiah chuan Zanah chuan silai nen ka thu ve ran mai. Rambuai lai velah khan silai han chelek tur hi vang em em a, khang vel vang te pawh kha ni ang, ramsa chu an inthlah pung nasa em em a. Silai nei leh a ram vak mi deuh te chuan nitin deuh thaw mai hian sa chu an kap ni mai hian ka hria. Kei chu sawi tak ang khan tlangval chhuah hlim atang pawha sapel ngai lo ka ni a, A zeizia hi sapel kher kher hi chu ka hre lo khawp mai a. Thawkhat lai khan thian hovin thangkam hi kan hrat ve a, thangkama thangkam na erawh hi chuan sa hi 20 dawn chu ka awk ve tawh a ni. A kah tak hi chuan sakhi hi pahnih vel chu ka kap ve tawh ang, chu bak chu han sawi tur hi ka nei meuh lo va. Hemi tumah pawh hian Sanghal chu ka ka chak vang em em pawh ni lo va, ka lo ah chuan an chhuak a nih vaih zawngin zan khat thil thuah kum khat chhunga kan thawhrimna te chu a luang ral mai dawn si a, chuvanga sanghal chang chu ka ni ber zawk a ni. Khua thim chho tan ta maw tih atang chuan Thangte ah chuan ka thu khar tawh mai a. Buh chu heti hun lai hian an hui chho tan dawn, ruahtui pawh a la tla zauh zauh va, mahse ka thut tho chu ngai si a, thawm chu ka dim khawp mai a, an chhuahna tur awm anga ka hriat velah chuan ka thu khar mai. Ka lo vah tak hi chuan an hnu hma pawh hian hmuh tur hi vang viau mai a, mahse kan ri lawk lawk te ho chu a luh chhuah fo tawh avangin ka lo chu a him reng chu ka ring hauh lo va, chuvanga chang chu ka ni pakhat bawk. Chutianga ka thut vang vang lai chuan ka thlam lampangah chuan thawm chu ka hre ta hlauh mai a nih chu. Thlam kawng ka chan lohna lampang vel atang chuan a rawn chhuak phei ni ang a ka ti a. Ka awmna lampangah chuan an rawn phei tho ka rin avangin chiang zawka hmuh tum chuan ka chahna atang chuan thawm lo chhuahna chu ka hawi vang vang mai a. Mahse, thawm chu sanghal thawm a ang ka ti ta tlat lo mai. Tu emaw awm tha duh vak lo chu zanah chuan ka thlamah chuan sual sam turin a rawn kal ta maw tih mai tur hi a ni a. Thlam chhung velah chuan a ri vei bar bar mai a, ka thin chu rim khawp mai. Thawm pawh chhuah hmasa duh lovin ka lawhna thingkung atang chuan ka chhuk thla sawk sawk a, silai nen chuan a mut hun sa rap chung chuan thlam lampang chu ka pan chho ta. Buhkarah chuan dingtlawn zar pawh ni ila chiang lutukin ka lang tawh lo bawk a, tlem a kun deuh chung chuan thlam lampang chu ka pan chho par par mai. Thlam pawh chu ka hnaih viau tawh, thawm pawh chu thlam chhungah chuan a la ri deuh khat khat mai a. Ka kal chho khan thawm chu ka lo dim lutuk lo nge ni, thlam ka hnaih chho tan ta maw tih velah chuan thlam chhunga thawm pawh chu a ri nep sawt ta khawp mai. Kei pawh chuan ka silai leh hmeh chu ka chuk tuar an a, kawngkhar lampang bak chu chhuahna tur hmun dang a awmin ka hre lo va, kawngkhar lampang chu ka pan phei thuai a, thlam bul velah tak erawh chuan thawm chu ka dim lutuk tawh lo va, thlam kawngkhar chu tuemawni chuan a lo sawn hawng ngei a, Thlam chhung chu kan lut a, ka mutbu vel tur chumi zana sanghal a rawn chhuah loh palh pawh ka riah tlang nghalna tur atana ka tih puan lian lutuk lo ka tum tel vel chu a lo inpharh duai a, chumi chungah chuan tuemaw hi lei a rana hnu ang ang hian a lo kal kual vel a ni tih hriat deuh mai hian ka mutna tura ka tih puanah chuan ke hnu ni awm tak tak hi lei nen chuan a lo inchiah piah nuaih mai a nih chu. Ka thin chu rim khawp mai a, thlam kawngkhar lo inhawn hman avang chuan kawngka lamah chuan ka hriat miah lovin a lo chhuak ru hman a ni ang ka ti a. Mahse, a thawm ka hriatna nen khan a la inkar hlat lutuk lo bawk nen a kal hlat ka ring tlat lo va. Site chuan thlam kawngka lampang chu ka enkual pup pup a, a piah lampangah hian thlai hmun a awm nghal mai avangin thlai hmun velah chuan han biruk tak tak thei ni dawn lo va ka ti a, chunglai vel chu ka phangkual thuak thuak mai bawk. Mahse, engmah hnu hma reng reng chu hmuh tur a awm lo va, ka thinrim lutuk chuan silai mu chu ka phawrh chhuak a, a zen lawng chauh chuan ka kap puak ri dur mai a. Khawk deuh rum rum khawp chuan thlang lamah chuan a ri khawk thla ruih ruih mai. Tin, aw rawl chhuah meuh chuan phiang sen che chuan i rawn kal leh nih ngat zawngin mupui hian i nak nemah ka lo kap duh ang ka ti a, ka thin chu rim khawp mai. Silai te kan hmeh puah tak hnuah phei chuan sa chuan lo chhuah ka ring chiah tawh lo va, an lo chhuak a nih leh tiin silai mu chu ka thun sa ran a. Tlu mai mai thei lo tur chuan thlam bang rinchhan chuan ka tung bawk. Ka mutna lei nawi leh ke hnu lo awm te chu ka thingfai thuak thuak a, chumi zan chu riah tlang law law mai chu ka rilruk ta tho a ni. Chutia ka mu ta chu rei lutuk lovah chuan ka lo muhil ta mai a, engtiang a rei nge ka muthilh hman chiah ka hre lo va. Ka lo lu lampang atang chuan thawm rawn ri thla chu ka hre ta tlat mai. Patling hian iptepui lian deuh takah hian thawl deuh tak siin bungrua thir lampang chi inkhawng ri thei hi ak chung hian lo mawng lampang chu pan thla sela, Kal ri thla deuh hlawk hlawk mai se la, chutiang chu ang ka ti ber mai. Kei pawh chu ka inbeng kang thuai a, chu mi ngei chu a hma deuh lawka ka thlam chhunga lo lut ru kha a nih ka ring ta tlat mai a, rang takin ka silai leh sihdet chu ka chuh thuai a, thlam tlengrel chu ka sawn hawng thuai a, thlam kai ṭenah chuan ka ding chhuak a, ka lo lu a dung zui thla zai zai a, thlang lampang panna ke kawng chu ka chhun thla nghal bawk. Mahse, engmah reng reng chu hmuh tur a awm chuang lo va. Chutianga thawm chauh mai ka hre ziah mai chuan ka ngaih chu a ti tha ta a ti tha ta tlat lo mai le. Thawm chauh mai hetianga han hriat fo mai hi chuan a tak hmuh tur hi awm lo law sela thla hi a muang duh zawk pawh ni mahna le. Ka silai chu ka vilik ka vilik a, thlam kawmthlang lampang te, thlam char lampang te, a hma sa ka chahna tur thangte ka dawhna lampang thleng chuan ka fang kual chhuak vek bawk. Mahse, engmah reng reng han rinhlelh tur chu ka hmu chuang bawk si lo va, a thinrim thlak duh ngei mai le. Thlamah chuan ka let leh a, mutthilh pawh tum tawh chuang lo chuan thingpui sen te ka lum leh a, thingpui sen te ka in a, namthlakah chuan ka thu thluang duai a, chutia Namthlakah ka thut hluan duai lai chuan ka ke hmawr chu tlem a zawng hi namthlak atang chuan a lawr chhuak a, ka khup chin vel bawr hi ni tain ka hria. Hnuai lampangah chuan eng emawni chu awm a awm a ni tih hriat deuh mai hian Ka ke ka thlak thlak chu kuta lo khawih ni ber hian ka hria. Chutiang deuh chiah chiah chuan ka ke chu an rawn phih ta tlat mai a nih chu. Ka ngaih tha lo bawk si. Ka thingpui in lai chuan thlam hnuai nam thlak hnuai ni zawk mah ang chu. Chulai zawn chu a la sa tha bawk a ka ti a, ka lei ta ringawt mai. Tuisa kan lei takah chuan eng emawni lei fuh chu ka nei ni chek ang chu. Bawkarah chuan eng nge ni tih pawh ka hriat chian hman loh chuan lo mawng lampang pan chuan a ri thla deuh buan buan mai a, a thawmah chuan sanghal thawm chu a ni lo chiang mai. A chang leh thing bul te chu a zuk intauh nan chuan a hmang emaw tih mai tur hian a ri leh deuh bur thin a, sihdet nena ka nen meuh pawh chuan ka hmu chiang thei bawk si lo. Tin, chu tlan thawm chu a reh ve leh ah chuan eng hnu hma nge awm reng reng tih hriat tumin torchlight nen chuan ka thlam thlang lampang chu ka pan thla thuai a, a tlan tan tirna hnu hma vel te chu kan bih thuak thuak a. Mihring hnu ni awm tak, hmanhmawh deuh taka a tlanna hnu a rah tleuna ni awm tak te chu awm thla ve deuh dup mai. Mahse, engmah chu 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 A hnu a ni e tih han sawi vak tur chu ka hre chuang der lo va, ka ngaih chu a tha lo ruh ang reng khawp mai. Hemi hnuah hi chuan sanghal chu an rawn chhuak ta lem lo bawk a, tin, lo danga mite chuan an kap zauh zauh mai bawk nen hemi kumah hian ka lo chu ka ri lawk lawk a mite eng emaw zah buh an chan laiin kei chuan chan reng reng ka nei lo va, ka van neih ang reng khawp mai. Tin, hetiang thil hi ka tawn tawpna a ni ta bawk.